Daniela bung khatna Judalal Jehoiakim Rorel kum thumna chuan Babylon lal Nebuchadnezzar Jerusalema alokala ahuala tin lalpa chuan Judalal Jehoiakim chu akuta apea pathian in bungbel then khattenen tin ani chuan Sinar Rama apathian ina akalpuita a tin bungbel te chu apathian sum ina aron thlena tin lal chuan Israel fa te zingami lal tha te le mi thafa te tleirol dem na omlo mel thatak fin na tin reng rem hriat na lama bengwar thilbul chut thiam lal ina cheta thiam ron hruai lut tur le kaldai trong le thil thiam zirtir turin amitil re te ho tu aspen aza chu ashila tin lal chuan lal chu tui hmela ta le awain in thina ta chu anni tin chantur aruat saka chuti anga kum thum choma chumi topalal ma a andin theinan tin heng zinga hian Judafa te zingami Daniel te Hanania te Misael te Azaria te antela tin tilre te ho tu chuan an hming asaloma Daniel chu Bel te Sazara avua Hanania chu Sadraka Misael chu Mesaka Azaria chu Abednego ma se Daniel chuan aril ruin lal chole awain in thin te chuan in ti bol hlo atum tlata chuti chuan a in ti bol hlo nan tilre te ho tu chu adila ti chuan pathian in Daniel chu tilre te ho tu laka du sakna le khongai na chu adon tira tin tilre te ho tu chuan Daniel hnena inei tur le inin tur ruat tu kalalpa lal ber chu ka hlawani in mel hi tlei rol in rual puite aya chezokin anron muang sin chuti ani chuan lal ber laka kalu hi hloupui omin in siam don ani alom atia tin tilre te ho tu in Daniel te Hanania te Misael te Azaria te enkol tua asiam nena chuan Danielan kange na che ichi ahlote hi nisom min fiaro ei tur thaile in tur tuisik min pe mairo se tin ima a kan landan tele lal chotui mel ei tleirol te landan chu te khin ni sela tin imu dan angin ichi ahlote chunga hian ti angche atia ti chuan he thu hi arem ti saka anni chu nisom afiata a tin nisom topa chuan lal chotui mel ei tu tleirol te zong ai chuan an mel alang moi zokin an lo thau zok ma ti chuan en kol tu chuan an ei tur le an uain in tur chu alabova thlai apeta zoka ti chuan heng tleirol pali te hi chu thiam na le fin na zonga hriat na le bengwar na pathianin apea Daniel chuan in lar na le mumang zong a hre thiam ta a tin lalin an ma ni ron hruai lu na tura ani ruat topa chuan tilre te ho tu chuan an ni ho chu Nebuchadnezzar ma a chuan aron hruai lu ta tin lal chuan alo behloma an ni ho zinga chuan Daniel te Hanania te Misael te Azaria te ang reng an omlova chu wangin lalma chuan an ding ta a tin fin na le hriat thiam na thutin reng lalin a han zo chuan aram pumpuya doi vai thiam le ai kai thiam zong te ai chuan a let somin an thazok ti a hreta a tin Daniel chuan lalkura kum khat na thlengin a thok ta zela